Samuela lehkhabu pakhatna bung hnihna Tin, Hani chu a tawngtai a, Lalpa chungah ka thinlung a lawm em em a, ka ki chu Lalpa ah chawimawiin a awm. Ka hmelma te chungah ka ka tih zavin a awm a, i chhandamna ah chuan ka lawm em em avangin. Lalpa anga thianghlim hi an awm lo, nangmah ang reng an awm si lo. Kan Pathian ang lungpui reng a awm hek lo. Chuti taka chapovin thu sawi tawh suh ula, inka atangin tawng chaltlai reng reng chhuak suh se. Lalpa chu finna Pathian a ni si a. Amah in thil tih te a buk fel thin. Mi chak thal ngul te a ti tliak a. Petek te tai chu chakna a hrenin a awm a. Tlaipuar thin te chu eitur zawngin an inhlawh fa ta a, rilṭam thin te chu an chawl ta. A ni, ching chuan pasarih a hring ta, fa tam tak nei nu chu a chau ta. Lalpa chuan a ti hlum thin a, a ti nung bawk thin. Thlanah a chhuk tir thin a, a hruai chhuak bawk thin. Lalpa chuan a ti rethei thin a, a ti hausa bawk thin. A ti tlawm thin a, a chawi sang bawk thin. Vaivut ata rethei chu a kai tho thin a, pachhia chu ek dur ata a chawi kang thin. Milian te hnena a awm tir thei a, ropuina lal thutthleng an chan theih nan leilung nghah chhan chu Lalpa ta a ni a, khawvel chu a chungah a nghat ta si a. A mi thianghlim te ke chu a veng anga, misual te erawh chu thim zingah tih ngawih thiapin an awm ang. Chakna chuan tuman an ngam dawn si lo va, Lalpa beitute chu an keh sawm ang. Van atanga khawpui riin a do vang. Lalpa chuan kawlkil thlengin ro a rel anga, a lal chu chakna a pe anga, a hriak thih a ki chu a chawi mawi ang, tiin. Chutichuan Elkana chu Rama khuaah a inah chuan a haw ta a. Tin, naupang chuan puithiam Elia hmaan Lalpa rawng chu a bawl ta a. Tin, Elia fapate chu Beliala fapate an ni a, Lalpa chu an hre lo va. Tin, mipuite laka puithiamte tih dan chu miin inthawina an rawn hlan hian sachhum lai takin puithiam chhiahhlawh hi sathurna thir kut zum thum nei mi kengin a lo kal thin a. Tin, bel rawng zau emaw, bel dawt nei emaw, bel khaina nei emaw, bel emaw chhung chu a zuk chhun a. Tin, chumi sathurna zumin a rawn thur chhuah zawng zawng chu puithiamin a la thin a ni. Chutiang chuan Israel mi, chuta lo kal zawng zawng te laka ta chu Silo khuaah chuan an lo tihsak thin a. A ni, a thau chu a hal hmain puithiam chhiahhlawh chu a lo kal a, inthawi a hnenah chuan, Puithiam tana hemhmin tur sa mi pe rawh, i sachhum chu a duh lo va, a hel a duh a ni, a ti thin a. Tin, mi chuan a hnenah, A thau chu hal phawt mai sela, tin, chumi zawhah chuan i nunna in a duh zat zat i la dawn nia, an lo tih te hian, ani chuan, Ni lo ve, mi pe nghal tur a ni, min pek loh chuan ka la lui reng reng ang, a ti thin a. Tichuan, tlangvalte sualna chu Lalpa mithmuhin a lo nasa ta em em mai a, mite chuan Lalpa hnena inthawina hlante chu an ngaihnep phah ta si a. Amaherawh chu, Samuela chu naupang mah ni sela, puan zai sin puithiam kawr hain Lalpa hmaah rawng a bawl a. Tin, chu lo pawh chu a nuin kawrfualte a ṭhuisak a. An kum tin inthawina hlan tura a pasal nena an kalin kum tin a kensak thin a. Tin, Elia chuan Elkana leh a nupui chu mal a sawm a, Lalpa tana inthil hlan inhlan hi he hmeichhe thlah hian Lalpan rul cheu rawh se, a ti a. Tichuan an in lamah an haw ta a. Tin, Lalpa chuan Hani chu a kan a. Nau a pai a, fapa pathum leh fanu pahnih a hring a. Tin, naupang Samuela chu Lalpa hmaah chuan a lo sei lian ta a. Elia chu a lo tar ta hle mai a, Israel mite zawng zawng chunga a fate thil tih zawng zawng leh inbiakna puan in kawngka bula rawngbawltu hmeichhiate an lo mutpui thin thute a lo hria a. Tichuan an hnenah, Engatinge hetiang thil in tih ni le? Heng mi zawng zawng atang te hian In thil tih dan tha lo te ka lo hria a ni. Khai khai, ka fate u, in chanchin ka lo hriat chu a tha lo lam hlir a ni. Lalpa mite chu in bawhchhiat tir a ni. Mi pakhat midang chunga a sual chuan Pathianin ro a rel sak ang a, amaherawh chu mi Lalpa chunga a sual chuan tuin nge ngen pui ang? a ti a. Chuti chung pawhin an pa thu chu an awi duh chuang lo va. Chuvangin Lalpa chuan anmahni chu tihhlum a tum ta a. Tin, naupang Samuela chu a chhang lian deuh deuh va, Pathian leh mihring duh zawngin a awm a. Tin, Elia hnenah chuan Pathian mi pakhat a lo kal a, a hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, Aigupta rama Faroa bawia an awm lai khan in thlahtute hnenah khan ka inlar a ni lawm ni? Tin, Israel hnam zawng zawng zing ata ka maicham a kal a, rimtui hal a, ka hma a puithiam kawr ha turin ka puithiam atan amah chu ka ruat a ni lawm ni? Tin, i thlahtute chu Israel mite halral thil hlan zawng zawng ka pe a ni lawm ni? Engvangin nge ka awmna hlan tura ka ruat? Ka hnena inthawina leh ka puala thil hlan chu in rah beh a, keimah aia i fate i chawimawi zawk a. Nangmahni intih thau nana ka mi Israel-te inthawina tha tha in hman ni, tiin. Chuvangin, Lalpa, Israel-te Pathian chuan, Kei chuan i chhungte leh i pa chhungte chu kumkhua in ka hmaah in awm ang chu ka ti ngei mai a, a ti a. Nimahsela tunah hian Lalpa chuan in awm tawp lo vang. Mi chawimawi apiang te chu ka chawimawi ang a, mi hmusit apiang te chu ka ngaihnep an ni dawn si a. Ngai teh, i ban te, i pa chhungte ban te ka tan ni chu a lo thleng dawn ta. I inah tarkuna dam reng reng an awm lo vang. Israel mite Pathianin neih nunna la pek hunah te chuan ka awmna ina tuarna i la hmu ang a, tin, i inah chuan tarkuna dam reng reng an awm lo vang. Tin, i mi, ka maicham ata ka tih boh lo tura chu i mit tikham tur leh i rilru tilungngaitu tur a ni ang a, I ina lo piang apiang te chu an vanglai takin an thi zel ang. Tin, i fapa te pahnih, Hofnia leh Finehasa chunga thil lo thleng tur chu i tan chhinchhiahna a ni ang. Ni khatah an pahnihin an thi ve ve ang. Tin, puithiam rinawm tak ka tan ka din tha leh ang a, chu chuan ka thinlung leh ka rilru rem zawngin a ti ang a. Tin, chhungkaw nghet takah ka din ang a, kumkhuain ka hriak thih a hmaah chuan a awm ang. Tin, heti hi a ni ang a, i ina la awm zawng zawng te chu tangka rua leh chhang dilin an kal ang a, chibai an buk ang a, chhang tlem tal ei tur ka hmuh theih nan puithiam hna eng emaw min thawh tir rawh khai, an ti ang, a ti a ni, a ti a.